Chibei vek ule vawiinah Pathian duhsakna duam tak mai ka chang a, nute nia nute hlutna leh ropuina sawi tura a duhsakna min petu kan Pathian a hming fakin awm phawt sela lawmthu ka sawi hmasa a, tichuan Kohhran upate chungah lawmthu ka sawi hmasa a. Tichuanin sawi loh theih loh vawiinah He dinhmun ka rawn thleng thei ve hi, in hma ka rawn ding thei ve hi, ka nuina zing tin min tawngtai sakna a ni. Chuvangin kan bulah khan kan nu ten awm a ni lo pawn kan nupui ten awm a nih chuan Happy Mother's Day, Lalpan malsawm che rawh se tiin han inchibei lawk ang u le. Sunday school naupang ho zawng zawng pawh kha kan sirah kan nupui te emaw eh Sunday school ka ti nupui te rawn lang dawn kan nu te kan bula an thut chuan Happy Mother's Day I love you mom let's say that to our mothers in hlu a ni kan lawm tak zet a ni tichuan tunah hian ka nu hianin live in a lo en ve min lo thlir ve reng dawn a ka nu pawh hi lawmthu kan sawi ve lawk duh a. Ka nu, vawiinah i Pathian rawng ka bawl ve thei hi zing tin min tawngtai sakna, bang lova min tawngtai sakna, ka pian tirh ata Pathian hnena min hlanna kha vawiinah chuan a takin Kan lo tawng ve ta. Ka lawm e ka nu. I hmangaihna ka dam chhung zawng hianin ka rul seng dawn lo a ni. Ka lawm e. Kan Pathian chu ropui rawh se. Awle. From the great words of a famous actor, Denzel Washington. Denzel Washington in a quote tha tak mai a sawi. A mother is a son's first true love. A son, especially the first son, is a mother's last true love. Khawvelah hian kan nu te aia min hmangaihtu hi an awm dawn lo, an awm lo a ni. Chuvangin kan dam chhung zawng a kan rulh zawh theih loh hmangaihna, nu hmangaihna a ni tih hi hmasain ka sawi duh a. Tichuanin nu tih tawngkam hi mihringte tawngkamah hlu ber, mihringte tana hlu ber word pathum a awm a, chu chu eng nge tih chuanin mother tih a awm a, home tih a awm a, heaven tih a awm. Chu tawngkam pathuma a hlu ber chu mother tih hi a ni. Chuvang tak chuan tun ang lai kan kan tawngkam kan word hman reh reh ah hei motherland te kan an tia. A nih loh pawn mother tongue te kan tia, mother church te tih ten kan lo phuah phah ta a ni. Nu tih tawngkam a hlu tak zet a ni. A nih loh pawn nitin keini Mizo ah pawh nitin kan tawngkam hman ah nupa Kan tih te pa nu tih chuan a rem thei thlawt lo va, nu pa, nu leh pa, pi leh pu, Evi leh Adama kan tawngkam hman atang ringawt pawh hianin nu te hlut zia hi a lo lang chhuak thin a ni. A nih loh pawn nitin kan tawngkam hman thenkhatah chuan khawiah nge i nu tih te pawn kan zawt a, tawrh a naupang te te an lo vah harh deuh a nih chuan khawiah nge i nu Khawiah nge i pa kan ti khat deuh lo maw? A nih loh pawn no kan lungte len deuh chuanin tunge kan ngaihtuah hmasat ber? Ka nu, na nu, nu a a nih loh leh uei ka nu tih te pawn kan sawi len. Nu tih tawngkam ringawt pawh hi a lo hlu em em mai a. Kan nitin nun kan hman hna phuan kan lo sawi kan lo sawi a lo ni. Engvang nge kan nu te an hlut em em ni? A hmasa berah chuan thlakua chhungin min pai. Thlakua chhung ringawt min an pai pawh hi a hlu tak zet a ni, dul kiar mai mai nen khan a inang lo a maw? Pa ho hian kan hrethiam dawn lo dul kiar mai mai nen hian a inang dawn lo a. Kan zun te kan control thei lo a ni lo pawn kan hormone a in change nasa chang leh kan thin a rim. Nu ten an ei zawng zawng fa te nutrient, vitamin, mineral kan mamawh zawng zawng nu taksa atang a la nu a then phei chuan nu thenkhat phei chuan an taksa te pawh lo chauh phah thin, an dam loh pah thin, an nat phah thin. I rawn pianga thi lek lekin a hring che a, a hring mai che ni lovin a la enkawl che maw? Nu te hian va hlu tak em, thlakua chhung ringawt vawiinah he kohhranah kan inkhawm thei ringawt pawh hi nu hmangaihna vang a ni. Biakina kan inkhawm, biakin lo kohhran lo din chhan pawh hi Nu ho hian fa min hring lo seng chuan a awm dawn lo, MCC kohhran hi a awm dawn lo a ni, nu ho tel lo hian maw? Thla khaw chhung meuh mai min pai a, chumi mai bakah nute tuiin min chawm leh nghal a. A a nih loh pawn kan rul a ṭamin chaw ei tur min pe, an ei aiah min pe. A chu aia a buaithlak zawk. Kan zun ek min min thiar min thiar sak, min tih thianghlim sak, min tih fai sak. Zun ek tih fai hi e rin aiin a awl lo. A awl lo a ni. Mi hma zah mipui hma pawh ni seng ni lo pawn public ah eh naute an e an zun tawh chuanin an han thlak zawt zawt thin kha nia maw. Naute tan, naute kan fate tan hmangaih takin min enkawl thin. Engmah zah pawh dawn loin min han enkawl thin hi nu hlut chhan chu a lo ni leh ta der mai. A ni lo pawn kal dan te min zirtir kal chhet chhet kal chhet chhet tih te pawn min zirtir thin maw? Kan kal dek dek a, kan rawn puitling a, ram dangah kan zin san leh daih si a. In kan chhuahsan leh daih a hawn a hawn tih lam lam phone pawh kan phone peih loh khan maw? Kal dan min zirtir thin. A nih loh pawn tawng dan te min zirtir a nu a pa ti rawh tiin. A nu tih pah khan ei tur te kha min barh pha maw? A nu tih pah khan a min barh sawt tiang khanin ti khawp khan nu ho nu te hian tawngkam hman dan tur engtin nge kan tawng ang? They were the ones who taught us how to speak. And yet we can't even say thank you to our mothers. Tawng dan min zirtir lawmthu sawina chang kan hre leh tawh si lo. Ani lo pawn sumpai tam tak sengin ram dangah emaw sikul tha khawvel level pha turin zirna lamah min umtir, min nawr, min zirtir bawk. Kan han zir zo dek dek a, a chawm kan peih leh ta si lo. Ani lo pawn kan sei leh nan an ei aiah min ei tir. Chawtuiin min chawm, zan muhil thei lo khawpin kan tap vak vak thin a, kan tet lai chuan maw in hre tawh lo mai thei a. Kan tap vak vak a, nu te hian hah tak hianin min han awi thin, min han mutpui thin. Kan han lian dek dek a. Damdawi in pawh kan kalpui peih lo chu nia maw? Nu hlut chhan, nu hlutna hi vawiinah hian thalai te u, pa te u, u leh nau te u i hre thar leng u. An hmangaihna kan dam chhung hianin kan rul seng dawn lo a ni. Nu hlutna chungchanga mi ropui tawngkam thenkhat te an han sawi lawk ang a. Hmasa berin Norman William-a chuan engtin nge a sawi tih chuan khawvela thil siam zinga hlu ber chu nu te hi a ni ti. Kan Pathian a ming fakin awm rawh se. Nu te hi in hlu tak zet a ni. William Carey-a chuan, Chhungkaw hlimna chahbi kawltu chu nu te hi an ni, a ti a ni. Zing kan rawn thaw a, nu ber a thawh fuh vak lo hi chuan chhungkua hi chu kan hlim thei vak lo hi chu ni ta ber mai maw, helam pawh hi kan hawi ngam lo kha nia, a thawk pawh kan thaw ngam lo kha nia maw. Chhungkaw hlimna chahbi kawl tur chu nu te hi an ni. Tichuan George Herbert-a chuan an ti nge sawi, Nu tha pakhat hian zirtirtu za a hen a ni. Nu tha pakhat ringawt ina nitin kan te te tanga min zirtir thin hi zirtirtu za ai pawn a tha a ni. Tichuan Torrey-a, American evangelist ropui tak mai Torrey-a chuan an ti nge a sawi tih chuan, Khawvelah hian nu dik tak nih tluka hna za awm, hna za awm hmeichhe tan a awm chuang lo. Hmeichhe tana hna hlu ber kan vawn thei leh kan neih thei chu nu dinhmun kan thlen hi a ni. Tichuan Juda thufingah chuan engti nge an sawi tih chuan Pathian hian khawi kipa awm a duh avangin nu hi a siam a ni. Engvang nge tih chuan nu hmangaihna hian ramri a nei lo. Hei America ka rawn thlen hlim khanin Indiana Wesleyan-ah bachelor degree ka zir lai khanin Hei ka nu nen hian kan inbe thin a. Kum sangni 20 kum khanin Covid a rawn thleng, sikul funding zawng zawng a tawp ta, ka scholarship ka neih sa zawng zawng min laksak ta. A tih ngaihna hi ka hre lo, ka bei hi a dawng ngawih ngawih a mahse ka nu hi ka hrilh ngam miah lo a ni. Ka hrilh duh miah lo a, a rilru hah lutuk palang tiin ka lo hrilh duh lo a. Tichuanin kar khat kar hnih vel chutiang a buai mang angin ka lo awm. Ka nu nen pawh chuan kan lo inbia khat deuh aniang chu. Tum khat chu kan inkhawl ta nghe nghe a. Buaia tunlai harsa nei tawk ami na ti nge? A rawn ti nghal chat mai a ni ka nu chuanin. Are you struggling these days? Tichuanin kan sawi ta nghe nghe ka nu hnenah, Nia hei a engtin nge i hriat ka ti. Hei phone ka inbiak apiang hian hlim deuh hianin eh cause I didn't want her to know that I that I was struggling. Ka struggle a ni tih kha ka hriat tir duh bawk si lo, engtin nge i hriat ni? Hei tunlai chu eh ka sikul ka scholarship lamah harsatna ka tawk a, ka pawisa hman tur ka nei lo ka ti a. Aw a ti vawng vawng mai a. Bawiha engmah sawi lo mah la, i nu hian ka hre tho tho a ti. Engmah sawi lo mah la, ka thlarau hian min hriat tir a ti. Khatia mang anga harsa taka i awm lai khan e zan ka lo muhil thei ngai lo asin. I couldn't sleep at night because I know in my spirit I knew my son is struggling a ti. Nu hmangaihna hian ramri hi a nei lo, khawi hmunah pawh awm ila min zui reng tho tho thin a ni. Chuvangin thalai te u ka fuih duh che u, ni khat khat chu kan in atang kan la chhuak dawn. Kan nu te nen, kan nu leh pa te nen awm tlan lohna hun a la rawn thleng dawn. Chu hun a lo thlen hma chuan i theih ang tawpin i nu leh i pa chawi mawi thin rawh. Engvang nge tih chuanin engti khawp pawn lo chawi mawiin a lawmthu te pawh lo sawi thin mah la em? Inthen hun a lo thlen chuanin, Aw, chu tal chu ka lo ti lo a aw tih rilru hlir hianin kan la khat fo thin a ni. Rilruah hian ka chin a ta ni tih hi a awm thei lo, nu leh pa te hmangaihna rul let tur hianin. Chuvangin naupang te u, thalai te u, ka fuih duh cheu, in nu leh in pa te in bul an awm lai ngei hianin chawi mawi thin rawh u, an thu zawm thin rawh u, an thu awih thin rawh u, because one day we will leave our house. One day we will have to face society, we will have to face the world by ourselves. Chu hun a lo thlen chuan aw ka nu ina nitin zantin min lo hrilh thin kha a lo dik a ni tih hi a lo lang zel dawn a ni. Pathian hian khawi kip a awm a duh avangin nu te hi a siam a ni tih a ni. Tichuan General Aw Chin Lai ka chuan an ti nge tih tichuan chhungkaw hlimna leh muanna zawng zawng hi nu ber ta a ni a ti a. Tichuan Spanish thufingah chuan an ti nge an sawi leh tih chuan puithiam kawr fual aiin nu pawnfen tlang tet pawh a hlu zawk a ti a ni. Puithiam kawrfual ai mahin nu hmangaihna, nu thawhrimna a hlu a hlu zawk tak zet a ni. Tichuan Saint Augustine-a chuan an ti nge a sawi tih chuan nu hi min han pe teh u, anmahni hmangin khawvel hi ka han ti danglam teh ang. Ka nu hian zan ka muhil thei lo, i tan hian ka lo tawngtai sak thin asin, min han tih tawh hi chuan e, khawvel hi ka ngam sawt thin a ni. Engmah hlauh ka nei ngai lo. Ka nuin rinawm takin mut kham lo phungin lungngai min lo tawngtai sak thin a ni tih ka hriat tawh hi chuan e, engmah hlauh hi ka nei tawh ngai lo, khawvel hi ka ngam sawt thin a ni. Tichuan Honor de Balzac-a chuan an ti nge sawi tichuan nu hmangaihna chu khuar khurum thuk tak a tawp a ngaihdamna khat a ni. Engti khawp pawn lo sual thin mah ila, engti khawp pawn an duh loh zawng lo sawi thinin lo ti thin mah ila, a tawpah chuan min la ngaidam tho tho thin a ni. Nu hmangaihna. Ngaihdamna khat hmangaihna a ni. Kan Pathian hming fak en awm rawh se. Pathianin nu te min pe, min la pe te hi em? A va han lawmawm tak em? I ngai hlu thin ang u. Nu te ni chauh lo pawh nitin kan nun, kan ke pen hunah pawh nu te hi nu hmangaihna i theihnghilh lo vang u. Theih tawpin i chawimawi thin ang u. Tichuan engtin nge kan tih ve tak ang? A hmasa bera kan tih tur chu enge? Lawmthu sawi hi a ni. I nuin i chungah i chihnet lo khawpin, i lungawi lo khawpin lo hau thinin, lo zilh thinin, lo vaw thin che mahsela e, i lo piang hrim hrim, vawiin dinhmun i rawn thleng hrim hrim hi nu hmangaihna vang a ni. Chu var ringawt chuanin, chu var ringawt pawh chuanin lawmthu sawi thin rawh. Ka nu ka lawm e, ka nu ka hmangaih che tih tawngkam hi nitin hianin chhuak zawk tur hi a ni. Mom, thank you. I love you mom. Hei sap ho tih dan hi kan zir ve thin hi a pawimawh tak zet ka ti a. Sikul kal dawn te hianin I love you mom, thank you mom tiang te tawngkam tha hman te i zir thin ang u. Chawimawi an phu hluah hluah i ni. An ni. Efesi bungruk chang hniah i nu leh i pa chawimawi rawh. I nu leh i pa chawimawi rawh. Chu chu thupek tiam neih hmasa ber a ni. Engvangin nge? Chutichuan i tana chhanga leiah hian i dam reng. Kan dam rei theihna tur chu nu leh pa chawimawi hi a lo ni reng mai, Bible ah hian min lo hrilh reng mai a ni. Tichuanin a pawimawh ber nu leh pa te an chhia lawh loh tur. Hei sap tawngah hianin word tha lo tak tak mai hi kan han hre theuh ang a. Mother ania a tawp lam kha chu kan rawn sawi tawh lo mai a, biakin te ni bawk sia. Kan thalai te tam tak chuan kan hrethiam mai thei. Tawngkam tha lo tak mai kan han sawi thin a nih loh pawn kawl tawng te pawn a awm nga tih an en tan a maw tiang te khanin kan thin te a rim tawh hi chuan maw huh an te an ang zat thin e kan tawngkam hman te hi e kan tawngkam hman rah hi kan seng zel dawn a nia unau te u i fimkhur ang u nu leh pa Anchhia lawh loh tur. Tawngkam ringawt chauh pawh ni lo, kan nun dan atang hianin anchhia hi a lawh ve thei tlat a ni. An thusawi kan awi duh lo reng reng chang te hian anchhia hi kan lo lawh reng thin a ni. Nu leh pa te anchhia hlawh loin i chawimawi thin ang u. Indopui pahnih lai khan hmeithai pakhatin a fapa sipai sipai a lo haw tur a va hmuak a. Indopui pahnih a zo chiah sipai ho zawng zawng an hawng sup sup rel atang te lawng atang te an hawng mipui tam tak an inhmuak khawm thin. An inhmuak a, an ri nuai nuai mai hei vawiin kan boruak ang vel hei nia an ri nuai nuai mai a. An insut pel thul tichuan chu hmeithai chuan in khawiah nge ka fapa a fapa kha zawn ngaihna a hre lo a ni mi an tam lutuk a. A ti ngaihna a hriat tak loah chuanin a fapa a tet laia nausen a nih laia a awih thin hla te kha an sa chhuak ta. A fapa chuanin a hre nghal chat mai a ni. E chu that song My mother used to sang me that song. My mother used to sang me that lullaby tia chu hla a sak takah chuan a fapa nen chuan an inhmu ve thei ta a ni. Nu hmangaihna tawngkam pawh hian an sawi chhuah zawh kan kan sawi chhuak zo lo hi maw. A fapa chu a rawn hawi vat a, Aw, ka nuin a nitin ka tet lai min lo sak thin, hla ka lo hmu ve ta. Kan hre leh chu a nu nen chuan hlim takin an inpawm a, tichuan inah chuan an hawng leh ta a ni. Kan tet te atanga min hmangaihna kha e e kan han upat tawlh tawlh hi chuan aw nu hmangaihna a hlut zia hi kan han hre tawlh tawlh thin. Ram hla kan han awm phei hi chuan nu hmangaihna hlut zia kan han hre tawlh tawlh thin a ni. Vawiinah hian nu te ngaiin kan lung te pawh a lo leng thei. Mahse nu hmangaihna chuan ramri a neih lo. Khawi kipah Pathian a awm a duh avangin nu te hi a siam a ni. Nu te hi in hlu tak zet a ni, in ropui tak zet a ni. A tawp ta ber atan kan lawm e tih kha ka rawn sawi thei tawk ni se. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se.